Rul lian tak ruhrel nia hriat chu Google Maps atangin hmuh a ni a, mak tih a hlawh hle. Google Maps atang hian thil tam tak hmuh chhuah a lo ni fo tawh thin a, tuna an thil hmuh chhuah internet lama viral pawh hian ngaihven a hlawh zui hle bawk. Interdependent in a tarlan danin TikTok hmangtu pakhat Google Maps fan tia indah chuan Google Map a enkualna a a thil hmuh chhuah hi a share darh a. March ni 24 ah video hi pho chhuakin a lan danin rulpui lian tak ruhrel a nih hmel tih a sawi bawk. Hmuchhuaktu hian he rulpui lian tak ruhrel ni anga a chhal hi France ram khawi laiah emaw a awm tiin satellite atang deuh chiah a hmuh theih a nih thu a sawi a ni. Video lo thlirtu dangin an bengkhawn rang viau a, 30 meters vela sei niin an ring bawk a, tun hmain hetiang anga rul lian leh sei hmuh a ni ngai lo. Rul lian tak mang tawh Titanoboa a nih theih mai rinna te a awm hial a ni. Reilote chhungin mi makta duai hnih aia tamin TikTok video hi an en hman a, a lar tak em avang leh hriat chian zawk chak an tam avangin Snoops in investigation an kalpui a, chhui chian a nih hnu chuan chiang zawkin an hre thei ta a ni. He rul lian ruhrel hi Le Serpent de Ocean tia hriat niin ruh tak tak ni loin metal hmanga siam a lo ni a. France khawthlang lama awm niin kum 2012-a Estuaire Art Exhibition khan Chinese French artist Huang Yongping-a siam a ni tih Atlas Obscura ten an tarlang a ni. A sei lam hi feet 425 zeta sei a ni nghe nghe. Mak leh khawngaihthlak thlalaka kan hmuh nausen ni awm tak an pawm hi Brooke Greenberg, Maryland-a mi a ni a, tunah hian kum 19 upa a ni tawh a, mahse kum hnih a nih atangin a taksa leh rilru a chhang tawh lo reng reng. A chhang chiah kum 17 mi hian duat takin a pawm ngawih ngawih mai a ni. He thlalak hi kum 19 a nih lai a ni a, kum 20 mi niin a boral ta a ni.